Zizifas bungsom pakhat na chiudo si chuan a u puan in kai lai vel chu a en ringa ni asat em awangin a thlan tui po a far zoi zoia tui pui thlilum chuan a chem ve takna in thosa ati nep chuang lo hle a u so la chu pui thiam lal ber chuan lekha aron thona chuta chuan sinagoga mi poimo tak ni turin aron so mani ber mai lekha ziak tu emo zirtir tu emo farisai lal tak emoni theiani ti chu hairual ani talawa chu thu hria chuan an then om khoveng te po in an en sang sot hle ani thiudo si chuan a u so la chuan kum khat don lai ina an ma ania om pui to a tuna chuan puitling tak tak mirin kai ani ve don to awangin na thawan tur chuan akal san har tol wang ti a hria a u ina kalsan hun tur te angai to chuan alungai lok hle a lekhalom om takan don ni te kha angai to chhuak war wara kha minia le khadang lo thleng tel ve kha naril ru alwa deuh hleka a thu a hriat bel to lo awangin chiar chak le thuta ti chuan a u na thoklai chu kalsanin an ina alut ta a pi eliza thai chuan a fanu chu a hmu vele du tak theu I u chuan enga tinge nangma anga in chung dai himaron pan ve mai lo le I u hi kutna thoka war lu tuka kutna tho a war lu tuka a chin to ka shilo ipa nen hian nan lo in chhun fu te etero an in pa fa te ania ati bor bora thiudo si chuan som ma ila apuan in tur buat sai lai khu a zo ma chuan a chol san du te unang atia anu nen chuan an ti ti zui loma anu in an ei turte a buat soi mul mul lai chuan thiudo si chuan an le khabu pin dan lam apana a u le kha an ron thon chu a phora chu chu arisa ron thon ani a chiar nu ani to boka adu lai tak in ziak chu a chiar nu na ke chuan he nazaret mi hi eng ange ti ka sui mai theilo ngai dan ka siam thiam lo mitam takina khovel chandam tu juda te zalen na petu tur anga an ngai hi chu adik mel lo hle mai ama chu mi mol te chawin an zuia heng pui thiam te le farisai te lam chuan an do hle thilmak tak tak ati te hi ron mu in ama ngei po ron mu vela ka ti hle mai nang mi fing chuan ram hoi zol ani emo doi thiam ani emo chu ifia thinge in karing du tak sol khonga in keima wang ni lo po in he pa wang tal hian jerusalem a local reng reng te mi hne theina mak tak ani dana hian ka te khin viau thin chu asin thudo si chuan chu lekha chu azial le a omna nga ya ada let le a chu nazaret mi anti chu hmu ve nge a chak le ani chu mi zana zanre ei khamnu chuan thudo si chuan a u so la chu ka u engtika nge jerusalem a ikal don ti ina zota so la chuan anu le pa chu a en ton zak zak phota engpo ni se kal hlen kutma akal ka du khop mai atia pusimuna chuan idu hun hun ai kal don nia fapa mi ro pui ka nei don che alom alo ti a pili za tha ero chu a fapa kal bo le tur awang chuan alung nur dewa thiudo si chuan min hruai ve ro o jerusalem kho pui thiang him chu mu ve ka chak e mai ati a so la chuan kanu le pa thu thu aniang chu ati maya pusimuna chuan ila mudon alom in khwa tur ani boxia alo ti vata Barnas chu a pasal tur ani ti thiudo chuan a hretoa Jerusalem kho a anum don ti po arin hria ma se hmu ve reng reng a chaka a urwala kala chak e mani anu chuan a urwalin hanjin ma se a poile memni ati ve thunga chu tong kamlom om tak chu chu in thiudo si chuan apa chu apana abula thu ina kutinoi sakheu hewa kapa min kaltir ve ro o ati a pusimuna chuan ikal lutukang I u in nok sakati don lo che chuan atita a thiudo si chu alom em maya kalhen ku chu thleng thuai thoi se ati a miza om mi fingle ro pui ama u sola bula zin tur ani awang chuan aruk takina indu deular nge nge ani barnas po mo acha khle a anin hual fel taro ro boka in nei thoi po an tumani chuwang chuan anular lai nge ya jerusalem chu mong sak adu le zualani anga hlela wang hin thu do chuan hun chu kalmuang ati le maya nakina chuan ni san thla po a in her chhuak ve don tamaya a unen chuan kaltumin an in buat sai tan to a kalhen ku ta hi chuan mi tam takin khopui thiang nim chu an pan sup supa pathian bitur le in thoi tura an pan thina wangin mi an tam theile a khwal buk tha po chana har dewa wangin so la ti chuan kalma an rotani
mase an kaldon maya sola chu adam samme talotlat maya thiudo si chuan poya tikher mai sola chuan afar no din mun chu a hrethiam hle a an kho atanga Jerusalem kaltum vedang te nen kal ho mai se ani chuan a pe hun huna a han fin mayang ti in rotna siama atira chuan a pa chuan arem ti lo zeta mase kalpui turanom that em awang chuan arem ti ve ta a sola chuan Jerusalem a chen na tur a han kho sakdan tur tele thil tur sang sang a hril chawa lekha thon po aziaka a ken tir boka ti chuan thiudo si te chuan longin Jerusalem an panta a lamhla azina longa la chuang ngai lo ania wangin atira chuan thiudo si chuan nuam hle donin a hria a mase tuipui tho an ti mai na che asi lawa ti deuh le kuluka silthum ang hian mana mase are vele meya khopui thiang him hmu turakal an ni awang chuan hlim em rangani Jerusalem a chuan khwalbuk thataka athlenga nuam ti hle a atira chuan Jerusalem khopui tinu nok chu a hrethiam lo hle a Mesia lalna khopui tursia chuan trople in a hria a anu in Mesia ta na khopui thiang him ani zo arin lo thu a soipo khatikle in a hringe nge ani khopui chu ni tin afanga ni ber mai rom sipai in leklu tuk thin chuan a thina tin a hle a zuda khopuya zuda te chep zia mu chuan Mesia chu local thuai se ati hle ani ni khachu thil mak tak mai atonga chu a thil ton chu anin lama achung te shilin lekha athuna hetiang hian a ziaka pathian biakina chuan mi kan kal mup maya biakin hung chunga beramte thuro te lei chuan mi an man helna samaya poisa thlengna lai po alun hle hei ringot po hi katan chuan thil thar mu no matina wangin ka en renga bungro chi sang sang mom som ilo vel zuar te po an tam hle ani chuti lai chuan mi pol khathi an lo kala kan zinga ding ve pa pakhat chuan so Nazareth mi isu an ti chu ati a ka mu cha ke ma wang chuan ka ting ti hlip a ka ma se mi kan tam e ma wang chuan ka mu ve mai phak lova alo kal nei tak nuwa chuan ka mu thei ta a padol kai thatak chal ar phek phok fin mel tak thu taklir khat ni mai om mel pu hian ka mu a athin arim athin rim ani ti chu a hriat hle a zau tak takin thil zuar ho om khom na lama chuan a pe na eng khosoi se set lo hian thil zuar ho thil zor chu a vai per ta choi maya tangka thleng tu te do kana nam thluk sak bok an ran zor lai a chwa sak bok kan boi ta noi maya tangka bua lo in chu tok la bo lo thu ro te chu an bom atanga chhuan ni awangin an thlok supa ran te po mi pui kara an tlan roya thil zuar ho la chuan an bung ro dar te chu an chu boka kan phek boi lui maya chu Nazareth mi iswa chuan lo re ngani lo ani mel le mai hei nge hi rom sarkar do huna masoi tlak ani hi ka tiril ru ne nawa atong chhuak ta a enga nge ka inthiang hlimin ti borban ni tong trai na in mitin ta na tong trai na hun tur ani ti in shilovem ni sumdon na huna in mangam mai ani mo suam mang ho tom khom na ang leka in siam ani hi ati a tu ma han tong ei po kanom lo atho soilai chuan kan rimum mum thom kha are duka ran tak nial pu in thom an nei lo chutia atho soipa chuan mi pui chu a en kola a hoi kol chuan ke po min ron huve tlatin ka hria min hmu ka ti om zia chu mitamin hmu ni mai lovin ka ni na ka ngai tu na lamin a hmu ni in ka hria ka ti na ani chu a thin rim mit mengai ma chuan alung chhemit meng chuan min hne to zoka biak ina chutianga an lo chetla chu poya ti hle ni in ka hria chutia a kho saka wang chuan pui thiam te chu an thin rim hle a an kho sak dan hi dik lo hle in ke po in ka hria a Nazareth isu hian ati thle in ka hria ani ti chuan hei tun lai hian khatia mi pui ma a ati mol pholom em awang khan sa kho ho tulam chuan phubalak dan tur an dap mek ni in an suya Barnas phei chuan isua chu zuda ho vek hian an mana an sei saklum mai te a hlo pui thin chu wangin ka u du taksol isua hi athi ma ngei le an man ma emo an tirbo ma ngei hian ron hu vela ka ti hle ani chanchina nga hle a mitam takati damin mithi po ti nun le nein an soitat mai Barnas phei chuan isua chu Mesia anga an ngai thu min hril nge a ma se rom sarkar laka zuda te chanchuak tu tur chu ani aring ve mi alo azir tir dan hi amakle a tharum la mangai na lo ani ber mai then kha chuan adoi zewang an ngaya
ma se chu ani ke chuang ka ring hau lo mi mak takani ti bak sei tur ka sheri lo thiudo si chuan Jerusalem chu nuam ati ve ta hle a kut chima mi khwa local do a mu te chuan chatuan pathian ro puizialang a mu te chuan chatuan pathian ro puizialang hle in a hria a ma se namdang obbe an ni tlat si thiudo sile barnas chu anin kom thina an him dun hle a anin nei hun tur te suin malam hun an thlir lo na sa thei hle barnas chuan thiudo sin isu anga isaklu tuk chu a thiam lo lek lek thina airisai le thiudo si in mu masak ber ni chu amakang ring hle an thlenna khwal buka mi palu tir ve chu amoi lo awangin thiudo si le barnas chuan khulai in mu na tur hun an ruat thina he mini hian heroda in sir marlama in motorin anin tiama chu golgotha an ti mai tlangkol ril rul pan na kong ani boka chuta chuan thiudo si chu alo vakala heroda in ro pui tak mai le a che vel te mu adu wanga kalma ani a makabaya in anti mai marlama chuan kal zela nakina chuan dor pakhata hian luta chu dora chuan mi an tam hle a alu hlim chuan mei che pakhat ama rol pui om vel nula mel thazet mai leitling tak mi ho safanu ti hria tak mai hian amamo te alam vela chumi bula chuan vakal hnaya akal hnai lai tak chuan chu nula chuan a thil kena thlau pala thiudo sike taka chuan atlak fuwa chu nula chuan puya ti em thopa te a choi lawma anin kompa ta a unau piang hunang che main anin ngaina in anin lungruala an chhuwa hnu po chuan an lati ti bor zela kum tam tak in kom to ang mai an ni chutia hlim taka anin kom lai chuan barna sa local ta a thiudo sile airisai te ti chu makati hle a wafin pa in thiudo sinhe na chuan I thian nu hi hria em ati a ming an lo la in hril hau lo chu ni in an nui ringota barnas chuan airisai ani hi a minga tang chuan tu nge ani hri theiang airis hei ikom mek hi kanu pui hual thiudo si ani a tu far nu nge hri theim le ati a makti in anin en haumaya sola farnu le sola ngai zong tu chu anlo in komul mul mai chuni in chutia anin hriat po tak nuwa chuan soitur an hrilo hle to thung loi si ani reilo te nuwa airisa chuan hosana thiudo sile barnas chu an leng khothonga khopui kul lampanin an kala kulveng tu sipai ngun nam ni sa in achun tlet zor te chu an muthaya sipai te chu kalpelin kulpon lama an leng duna heti lai hian khopui chung le lama chuan boina danglam tak a in mun mek ti reng hrilovin thamawng takin an leng ani bungsom pahnih na tlai khat chu ludia chahlim em in a leng a ho le a demini chuan a lo hmu ve le a pindana a hruai ngal fata chuta chuan mi pakhat melbum ro zet mai beram veng thine mo ran lampang khoi mi ni om tak hi alo oma chupa chuan ludia chu alo en wanga ludia po azam hle a ko chhunga a khur der maya chupa chuan naw ludia pathianin chakna pe chero se ipa athi trep ti hril tur che in kalo kalani ati ngal tol maya ludia chuan anu le pa anga isak lo na kharei to hle in alo hrimaya an thi dai to aringani chutia apa la dam thu an hriat chuan alom hle a ma se alo makim lo athi trep tlat kanu ala damem ati a mikhwal chuan dame ipa aboi som mek ati a ludia chuan khonge an om ati a zopa khwa a chuta chuan ka kaldu a tha ani chu minzui don nia mikhwal chuan ati maya tuna kan chuanga langa yang ati zom zata ludia chuan tuna mo ati a athi ma a ipa mu idu chuan o engtin nge ka kalang sabeng tung pahnih ka nei alom ludei chuan chu mikhwal pa hoi hom lo deuh mai ko sajia chu alom lo hle a hlau deuh ro sia ma se anu le pa mu adu chuan azui tur ani ang keima min lam turin ilo kalmo an ti vele a mikhwal chu abu maya ludia vek chuan engtin nge heta ka om ti hriat thei atile zela mikhwal chuan ram huai man dam le changchin chu mi in an soi du khopasin atile maya tunge min ko turin tirche atile a mikhwal chuan kalkonga ka hril don chenia tuna chuan man hmuanga yani atita a ludia po chu in siam ve ta soka demini chuan thomno le kalkong le a hmuna amamo tur te alo bua sai pui boka
ama poisa po apai tir nge a ti chuan ludia chuan a thian no chu lom tho hril mol chungin akal santa ani sabeng tung chunga chuan chuangin kotthler tot set maya anin no phei zela kulkong kharan pelmeu chuan ni atla roi to a akal puipa chu atong tam lo hle a man mo takin an sabeng tung chu an kaltira achang chuan an lim lo chau thin khothim hnu po in an chol chuang lova an kal zela tlangrama engemaw chen an kal hnu in gazaphai kin zona an kal zela ti chuan a topa zopa khua chu an thleng ta hlola zopa khua chu longchol hmun lian tak ani a sumdon na hmun poimo tak ani bok khopuya ta na rem chang hle a hmun poimo tak ani mikhwal chuan ludia chungoi rangin a kal pui zela khopui dai fem lama hruaya ludia ngai chu a thata lo hle meya akal tui tamang lova mikhwal chuan ludia ngai that lo po chu a hrirenga ma se biak lum lam atum hau lova ankal kom kar sot ta hle a khoyange kan kal zel don ala hla em ati po in mikhwal chuan khulai dewa ati zel awangin ludia chuan zui zel ngam chi ni in a hretalawa kalokal du to lo ati ta a mikhwal chuan a sabeng tung chu a pot dinga min zui zel ro kan thleng trep ati a ludia chuan chutia iti na chu a rei to emai ka du lo ati ve thunga ipa chuan a thi hma a hmu che a du hle asin mole keipo in hmu chu ka du alom ani chuan min zui mai ro min ti der ani lo mo ludia chuan ti in a rin hlel na chu atilang ta a mikhwal chu adingoi wanga a thohaka chuta min zui du lawang mo ati le a ludia chuan hriat ngai lo mi zui nan chuan a kom karu tukta deuh ni in ka hria ati ve thunga mikhwal chuan ka hriat ti rang che soimia so ati ta a o ka soimia lawang makti su o in thunun tladro ti pa in mikhwal chuan alukhuma phoka atukhum lama khoi nawa a hmai kor chu a hlipa ama opa ngai dik takin ka udu taklut min hrethiam ro o atia a hmai kor chu a vole ta a ludia chu a sabeng tunga tangin atla lo chawani ami khwal zui chu anaw zo hana nge mai kha alo ni reng mai ani chu zopa khopui dai fem mi che ho chau om na veng kal pela tu ma om du lo na in ram adin na hmun an thleng phia chung in ram te chu arin chle maya thlaeng chuan in le in inkar te chu a chhun eng pho phowa thla chu ala bial che lo na in a eng hle a an ma ni hlim thla le in ruak hlim thla in pel lai te an sabeng tungkal o hlim thla te chu ludia chuan hlo omati ang reng hle a nakina chuan an naw zo hana chuan in ram pakhat bula adin puya chuta chuan an sabeng tunga tangin an chuka rei tak sabeng tung chunga thu ani awang chuan ludia chu asilin apanga kham hle a ji po ziwan man lovin an unaw chuan anin zuya in pakhat lia hlima an din lai chuan zo hana chuan ka udu tak ludia kei chu kanu le pa hne na po ka in hriat tir ngam lova I hne na po ka in hriat tir lawang ka tina in lo thei lovin ka in hriat tir angai ta ni ka hetia ka in thup chan hi chu kan chung ko tan mai ba ka kan hnam tan ani a nang po in min hrelo angin omitum tur ani kanu le pa hne na chuan kei chu arabia ramala angin min soila idu dan danin ka chanchin chu phwa chopini soi mai don nia kan thleng don ta phim khurhle angai ani kanu le pa hi anei tu la ka tangin ka ru chhuwa ka an pu chuan a zong mek ta ve ang ma se a hmu hmel lo ani chu zong chu tu na ka soi thei chu ni ro se kan thleng don ta chel takin I om ka be se atia an kal le ta zela ludia chuan zo khana chu puitling ta hle in a hria a anin thenna kha ala rei lo hle na in a khosa zia chu pa hle in a hria a thil tam tak zo tur nei na in man mu angai ti a hria ti khumong man an ni lo apa chu alo thireng to po ani mai theia anu po chu mang angin alo chaw der to po ani mai thei in lian deuh pakhat bula chuan an dinga thlaeng la chuan an vel chu a chhun chiang hle maya nong cha hram ri chia te si hal uri te hria tur oma sajutlan ri rak karak thom te po chu a ring hle a mihring dang thom hria tur a om lovin mu tur anom heklo an din na bula in chu man lai in hlui tak lung le ro chana sakani a ma se atlabal na sa to hle a kongkhar po anei to lo akyang vela in dang te ai chuan a sakdan changkang zoka helai veng an rau san ma hi chuan mi hausa emo
rorel tu emo in ani mai thei ani kongka a chuan Johanna chu adinga omzanei takin an fei foka ludia chu ama zui turina huya anin zui lutta a in chung chu athim hle a pona tang po in mei eng hmu tura om lo ani kha in chung pop ong atanga thlaeng zung lo lut pho pho thin ti lo chu eng danga lut lova thlaeng in a chuna tang chuan in chunga thil om te chu bol hlo le man ru chia ani ti a hriat hle ani nakina chuan in pilsira tang chuan mei eng alo lang chhuaka mei cher chi tu pitar cher tak tharau ang maya doldang po aron lang ngala ludia chuan chutiang em in anu a cher chiang ti alo ring ngai lo ludia chuan Johanna chu atlan pela anu chu avakwa chuta atapta a anu chuan rang takina fanu chu pindan koilama chuan a hnuk lut fata Johanna po ina zui ve a pon lama tang mei engalan lo na na pindan kharna kong kharata na an man papira zam pher thua chu atung ngala pindana chuan anin zui koi zela pindan ril tak nuam le thiang hnim zet maya chuan anin zui lut ta a chhuat lai taksir dewa chuan me lo la al hlap hlapa chu mei al eng chuan khum che thom le chunga puan hlap pha chunga mu apa chu ludia chuan a mu theya a hmaya ser lo omta chu tun an in thin hnuwa omani ti a hria a apa tho chu an hle a thok zong te chuan a om chu a in siam kang dora an pathum chuan an en thapa an ngoi ngai hloma ludia chu apa bul chhuat chara chuan a thing thi a duat takin apa chal chu adoma apa sam chu alo tuak var fek to a aril ru ha wang le atak satorna awang chuan atar hmel le to a amit khur po athuk ke ka apa chala khoi ve le chuan apa chu tle min ron rum de umata a hmuya cheta chu vele ludia chu anu indam doi tuina wami aron pe fata thil fianin tlem te in apa ka chuan a zuk tula alo lema apa karim po chu atak sadang rim ang thopina tuilova muang chang in ron meng chuaka fiaru ro in nabula afanu thu ama en tu chu a hmu a zoite hian ka fanu ludia karin mole po hi karin to lo sin le atia amit tuyat la hiala ludia po chuan amit tui chu asum thei bik lova apa bianga chuan a farkau kawa ama amit tui chu dim takina shuhula kapa chatuan pathian in helai hmuna hian min hruai thlingani hi idam vat don ani ativara chuti lai chuan ludia no po chu ludia bula aron thing thi ve a anin hmu khawm awanga lawm si lung chebok si chuan an tapa ma se o ero an chhualo pudelfia chuan zoite ina kuterun lek chhuaka chu chu anu puile afanu chuan an lo vuan vata nget takin an in chela chu mi hun chung rei lo te a chuan an mit tui chu lawm awangin a fara pindan kila Johanna lo in petru fanero chu tu man an hmulo pudelfia chuan ka fanu du tak tuna chuan kadam le don ta ni in ka in hria ka chak so hle mai khoimo eitura omem atia bu hop chu an hlui fata thil fian thum lai chu ol sam takin alema a mela po thisina ron ngal ti maya chu mi hnu chuan inaw Johanna chanchin hria em athinge adam an man nge enge a chanchin le pudelfia chuan atia ludei chuan a phua chop thun thu chu a suita a kapa kanau Johanna chu adam thakop mai ma se a in thupri anga ya wangin in mitmua e in lan kalarem tilova in chanchin po ka hril heklo in dam ti chau ka hrila chuti ani lo chuan ani tleirol thisen lum chuan a khoilo lo tura khoyang ti kahlawa a hmangai chu awangin kan tuana sale zualang ti kahlawani atia anu chuan du tak ludia ina tanga a chhuah hnuwa a omdan kim chang chu min han hril thuai te alo ti ve thunga ludia chuan khatia kan khua atanga chhuah khan kalmai na tura hrilo hle a ala theyang pera philippi chhuah san rul atia wang khan ke in ne police lampan na konga akala chulama chuan ama zong tu te an kalarin lo wangani chu mini chuan ni leng in engma ei lovina kala azana chuan ram hnuaya tui omna bula ariaka awak vaita a thaler khoi I hmun nge ti po a hriat lo na ate akala ateya khochunga lu angam to si lo awangin ram hnuaya awak thina ni khat chu chutia awana lama chuan mi pakhat nia khi a hmu a ama ang pokatlan chhia ani ring na hniap chu a chuya puka a chui luta puka chuan a lut ve zela arin ange in mi pakhat ama anga tlan cheve bok hi alo oma chunen chuan anin koma eitur le poisa te alo nga hle maya rowa phum ru boka
he athian pa hi suam hmang ho in ti buai in sual sum in chu wanga in beilai mutu ani a suam hmang ho in ti buai in sual sum in chu wanga in beilai mutu ani a suam hmang ho chu sum in chu awang chuan an in sual chiama an thi phung maya adam chunla handam chuak chi ani silo chung suam hmang ho sum in chu ani chuan a khom sak ta hlawa he apu ka hian atum puita ani chupa chuan Jerusalem a chung te hne na asum te chu pek ve adu hle a ma se tuifin riat longa chuan chu ataksa in tlinin na ring lova kong laka athi maya in ringa ke akal la huam der silo ti chuan reman ruat dun ta a johana chu a chei dang lama mai korte an siama Jerusalem a chuan a local ta ani atia a chol te ta Philadelphia chuan a athian pa chu Jerusalem a sei lian ani mo ing hlavatlan bo ve nge ani chu le alo ti a ludia chuan nitak kanau zo khana thian pa chu Jerusalem a sei lian ni e a farnu rom si pailal pakhatin ngai zonga neyatuma ani la rom mi hongoi mui chi alo ni boxia a farnu ngai zong tu si pai chu mun fian diala asoi sa shep mai mole a farnu te po chu manan tum de una in rom mi ni na nei ve tho milang saran ni miaw awangin an man ve talova ngam le ngam in sual angin an ngai sak te una in ani chu an hotop theilova ngam le ngam in sual angin an ngai sak da una in ani chu an hotop theilova man tur thu an chua chumi a sha rol chuan atlan chia a atlan chiat pa in long bathlara rom si pai pakhatin a chia lo avulai mu a rom si pai chu atianga chu sak loka ama vokna na mangzuya avohlum der ani omasin tlan chelo thein hleinem atia ludia thon thu soi chuan anu le pa benga ver hle a anu chuan ka fa pa zo hana chu engtin zel mo han soi zum thoi te atia ani chuan ti chuan in chei dang lamina hmel po an ti dang lama ro hlu tak mai chu Jerusalem lama an rom kalpuita ani a thian pa chung te chu azong chuaka a ro hlu pek tur chu a peto ama chan ai ve tur po ala thuku nu chungin tlem chu apai chuaka min si chua ve a in tan tam takeng turin min tina in aman na mai tur a om karin lo awangin kalak sak tam du lo ani ama chu a hrisel tha in a chaka heng lai vela Jerusalem vela a don ani ome atia zohana chuan au thon thu soi chu makati hle a diklawatlem hle mai si a soikim lo chu anu le pa a chan chwa dan ani ma se chu a soi chuan a fel don si lo a u chuan engtia a chan chin hre thei chu ni mo a teril ru a Philadelphia chuan ani engtin nge kan kalsan hnu chu khani om ati a ludia chuan a chan chin chu kin chang takin soya iso a mulai a om dan te ati dam dan te chu war takin a fia lo lau takin soya anin hmu lo ka chuan an chunga thilmak taka thlinga anu po chuan an thil ton te a soi ve a rom ho chuan an man hnu khan soi salovin thaltlak an ni theinan ti in an duat zoma a ti chuan rom an phur chowa mi pakhat hian a leia a leitu chu a tha hle maya ma se chupa chuan leiba aneya anin kol reilu tuk man lo ti in a leibat na pa chuan poisa aya an ni nu pa chu apoma longa na thok turin a hruaya Philadelphia chu long han kar tur chuan alo upat lu tuk to a anela meiche upato lamani a tirna a phechak theilo hle a anei tu pa chuan ati du da hle maya kutte a thlak thina chutia longa an chuan lai chuan mi pakhat hian an ni nu pa chu leiatan anei tu hne na chuan a dila ma se ani chuan alo phal I kholo maya no panglo ma ka kol reng don ati bur maya nuiza siam na na mang thina a leitum tu chuan angam sang hle a chutia angam sa na wang chuan anei tu po chuan a ro tul zok mai si a tlai khat chu an pu chuan thu ho deuh maya an ni nu pa chu a voshep maya a rui bok nen a vo thi pheng phung maya chu mi zan chuan an tan na pin dan chu mi pakhat hian a ron honga chu pa chuan ngoi rengin an thlun na chu a phel mola azana zan chuan long pathlara anin zuya santiri pakhat chu an mani hruai tu chuan tuya the thlatuk meya longleng alo bo sai sa a chuan hlang nola mi eng in a chhun lo lama an inkara ti chuan zopa long cholna hmun puisira longleng kaya an pakaya khomola chuan zan ani ma chuan an mani chuan chuak lo an mani chan chuak tu chuan damdawi na enkola eitur te ape a
ma se Philadelphia chu alo chak lo hle maya an pu in a soi sakna kha a ko chung lama alo thok dai mai ni in ti chuan zan re a longa tang chuan an chhuaka he hmuna hian an kalta a an mani hruai tu chuan engkim arwa man veka eitur tuile an mamo te alam sakani chu an mani hruai tu le chan chhuaka chom zui tu chu ama run lam tu kha ani ti an soya an mi soya chu an han ena alo om ta reng lo maya Philadelphia chuanin mimak takani atong khat hle adu huna abo te ya kan mamo aron thlen mai ani ti ina soya lutia chuan an mani chan chhuaka en kol tu chu afapa zo hanange kha ani ti hril achak em na in a soyarem si lo zan khat chu thlahlenga zanin anu nen chuan Nazareth Isua chanchin soin meilum an aya tuiti takin an ti a Philadelphia po chuan alo ngai thlave kiawa adam deuh to awangin on deuh a thu in an kam kanga ral khata thlaengin thinga chhun te chu an lang nal hle a chu mi zan chuan tui taka an ti zo in tui tak bokin an mu a atuk zinga an thawma in Philadelphia chuan pona zun ramalo thiara alo lut lam an han hu phut chu an lom ema o kapa du tak iwa chak sot ve ti in aku a khuma chuan thut mutna siam saka a thut mut tira chu mini chuan apa chu achangka hle a dam var tluk ni in a in hringe ani chunu hera chuan maktak main tuipui thli po atholova are duk maya ro sur vak tur ang main kho aron thim ta khup maya makan ti hle a ro sur hunani der si lo ludia te chu an boi phili hle a ro pui van on asur vai chuan an boi hle ang ti an hria a ro alaka hulna tur te dapin thing to te an fum khoma nakina chuan khwa chu athim tamuk maya ro ala chu asur der mai si lo an pathum chuan pindana chuan an thu khoma an hlau hle a ma se Philadelphia chuan thlamong tak main engkim chunga thunei tu chuan tuna chuan cholna lom ommin peta ani aman min mon ani ati maya khwa chu athim ri hle mai si a thim chu alo tho thut ang buk khan akiang le doka ni engmoi takalang le in nongcha te po an ram le chi a khovel chuan amoina aron pho chuaka ma se rudia tinu fa chu an hlim theilo kholo en hlim te khan Philadelphia chu mel hlim sia puchungin alo chat thlader ani a thilai an hmureng reng lo hemi zan hian zo hana chu alo kal le a apa thia ron mu chuan alung chle a ma se a in sum shama ludia chuan thilom dan chu alo hril vata Johana po in Jerusalema khothim thu te chu suin Nazareth mi Isu an khen be thu te asoita a ludia chu lungai na thwa ni in atoma atap renga atop theilo